Pasaltha Hrangkima bungrukna Hranga chuan haw teh u, Pu Hualzinga hi a dam emaw, a thi emaw hmuh vat i tum teh ang u tiin Sakeiin a hnuhna lam pan chuan a kal ta nghal a, a hnungah chuan midang chuan an zui nghal bawk a, mau tluk hniawm vel An kal hman chauh tihah chuan kawr kam zawl lo awmah hian Hranga chuan Pu Hualzinga ruang chu a hmu ta mai a, thisen hian a lo bual sen nguai a. U Kham, hei Pu Hualzinga ruang chu le tiin sapui a hnaih leh hnaih loh chu a thlir kual nghal zung zung a. Sapui hmel a hmuh loh hnu chuan Pu Hualzinga ruang chu an hnaih chilh nghal a. Pu Hualzinga ruang chu an han bel chiang nghal zung zung a, chhan tlak a lo awm tawh lo mai ni loin a pangti te chu a lo vawt vek tawh a, mak tak mai chu Hualzinga ruang chu sakei chuan a ei hauh lo chu a ni. A ban rek chu a lo seh tliak a, a tukhum thlungah tak a lo seh bawk a. Hranga chuan a seh fuh em a, Pu Hualzinga hian lo bei ve bawk mah se bei zui thei lovin A pu nghal a ni awm hi a, a ti rilru nauh nauh a. Sakei chehna a ban rek leh tukhum thlung bak chu sakei hliamna hnu hma hmuh tur a awm hauh lo pawh chu mak a ti rilru viau a ni. Engvanga sakei chuan ei lo nge a ni ang le? Pu Hualzinga zawnna tur hlang chu an siam nghal zung zung a. An siam zawh chuan Val upa Khama chuan tlangval huaisen deuh deuh tur mi sawm chu a thlang chhuak a. Midang zawng chuan ruang chu zawn haw turin a ti a, Pu Hualzinga ruang an zawn haw hnu chuan a mi thlan chhuah mi sawmte chuan Hranga hovin sakei chu an chhui zui ta a. Sakei chuan thisen a thlauh ve zel avangin chhui pawh awlsam phah hle mai a. Hranga chuan kutin a thiante chu han zap ding a. Pu Hualzinga khan sakei hi a sat hliam ve hman niin ka hria a, thisen pawh a hlawh ve nual dawn a ni. Chuvangin a kawlh pawh a kawlh ang, kan fimkhur deuh dawn nia a han ti a. A sawi zawh chuan an chhui zui leh ta a. Lo fing khat dawn an chhui leh hnu chuan lungpui phek duai chungah hian sakei chu a lo bawk run mai a, a ke hliam chu a lo liak hlup hlup a. Hranga te ho a hmuh chuan then sen sungin a rum zui nghal hum hum a, a rum ri chuan lei te chu a nghawr dur dur bawk a, a then chu an ding chawt a, an hnung tawlh nghal dial bawk a. Hranga chuan, Nang hi maw Pu Hualzinga lo seh tu chu, khawnge ram pasal tha i han inhmachhawn ang hmiang tiin a pan hnai nghal cheu cheu mai a. Val upa Challiana chuan, Hranga fimkhur rawh tiin a au a, Hranga chu An zui ve leh ta nghal a. Sakeiin hrang a zuan tum a, a bawk phek rem chiah chu a silai chu a darah chhuang vat a, chulai ngaw khawk rawng rawng chuan a han hmet puak ta a le. Chu sakei chu a bawhna hmunah chuan a tawm chawi a, a mu zui nghal hnawk a, a khur der der a, a thi fel chu a ni ta der mai. Sakei ruang chu an han bel chiang vat a, Hranga silai mu chu a chal darah tak a lo lut kawp phawt mai a, Hranga chu silai kah a thiam an tiin an chhuang em em mai, an chung en zui nghal larh mai a ni. Hualzinga khan a ke ah leh a nakah chuan a lo sat kak ve duai mai hi a lo ni a, a che sual zawkah a tang hlauh zawk a, a lo hliamna ve hle zawng a ni. Val upa Challiana chuan a che sual zawkah a tang hlauh a nih hi, a va pawi ve aw. Pu Hualzinga hi pasal tha tih a sawi tur em ni lo mahse pa huaisen tak chu a ni ve reng reng a ni. Hlang lo siam ila, Khamlian, nang khuaah tlangval te han pun ta che, a ti a, Khamliana chu khaw lam panin a kal ta nghal a. Pu Hualzinga ruang chu sar thi a ni bawk a, daiah an phum nghal a. A thlan chu tlangval ten an veng nghal a, sakei ruang zawng zawn tur an lo thleng a, sakei ruang chu khaw lam panin an zawn haw ta nghal a. Lal in kawt Thangte ah chuan sakei chu an dah a. Lalin Hranga chu a chawi mawi thiam hle mai a, Lal lehkapui sangah ko chho in Hranga huaisenna te chu a fak luam a. A seki no lian tak mai chuan Hranga chu zu a leh a, Rinpui chuan mit khap lek loin a lo melh vawng vawng a. A tukah sakei lu chu Lalin a sepa tuaiin awmni khamin a ai a, sakei lu lam nen a khaw nawtin hlim takin chu ni chu an hmang a, tlai lamah puar takin ruai an chheh tlang ta a. Ni te a rel a, fur hun te an hmang chho a. Hranga chu lo lam hna thawkin a buai hle thin mai a, lo lam hna a thawh loh leh in lamah thawh tur a awm ve reng bawk a, hun awl hi a nei lo hle mai. Hun awl neih hmasak berah a hmangaih chawngpui hmu tura kal vat chu a tum nghet bur mai a ni. Buh an seng zo ve ta a, buh an thar hnem bawk a, an nufa thum tan phei chuan kum hnih tla hial tur hi a ni a. An buh phurh chhung pawh a rei reng a ni. Buh te an phurh zawh chuan a awl chho ve ta a, a rilrua a vei ber mai Chawngpui hmu tura kal chu a tum ta a. Zanriah te an eikham chuan Ka nu, hei ka awl chho tan ta a, naktip khian reiek lamah va kal leh ka rilruk deuh asin tiin a dil a. A nu Roliani chuan, Taite, va kal tawh, mahse fimkhur hle ang che. Famo hmel hmuh ve te hi ka chak ta. Hei i nau chhingpui pawh nula ni ve tawh a, tual chhungah leh khual ralah pasal min neihsan thut thei a ni ve tawh a. Kei lah ka kum chhir a lo tam chho ve zel bawk nen ka chak vak lo tan riau mai a, tu hmel hmu hman lo hian ka liam mai ang tih pawh ka hlau hlel lo ve a ti a. Hranga chuan ka nu a ni khawp mai. Khua nun zah a ngai ang a, tu mawng chu i la beng ve mahna, chemtei te zawng khual ralah pasal va nei suh, khawtualah hian min hnim hnai deuh neih a tum alawm tiin a nau Chhingpui chu a han fiam pah zauh a, Chhingpui run lutuk zak bawk si chuan hmai sen tan tan hian ka nu a ti mai mai nih kha, kan khaw nula hmeltha leh fel rinpui tih ang pawhin an hel tluk zawh loh fapa i nei a nia, famo hmeltha tak kan hmuh beisei rawh a han ti let a. Pi Roliani chuan, Ehe, Chemte, i u chu i tluk lo deuh a ni maw? Ngawi tak rawh, pasal tha deuh i la nei dawn nia tiin a fate chu han kuah a. I pa tel lovin hei in lo puitling chho ve ta a, in nun uluk deuhin in hmang zel dawn nia, khawtlangah mi sawi sep kai tur te hian awm lo ula. Taite taka rei eke kal dawn chuan ka puan tah pakhat saw Chawngpuii i ken dawn nia a ti a. Chhingpui chuan, Ka u Chawngpui chu ka hmu chak tak zet, engtiang taka hmeltha nge a ni ang? U, u hmeltha deuh neih ka chak tawh a nia, a lo ti vat a. Hranga chuan, Chemte, Chawngpui chuan hmeltha tah a tluk lo deuh chiah che, a han ti a. Chhingpui chuan, Ka u hi chu aw. Tiin an nui tlang ham ham a. Chhingpui hi nula hmeltha tih a sawi hat hi a ni tawh reng a. Tlangval te leh pathlawi ho te pawhin Rinpui nge Chhingpui hmeltha tia an lo inzawh ruk fo tawh kha a ni reng a ni. Chhingpui inleng tur an lo luh tak tak takah chuan Hranga pawh Zawlbuk lam panin a liam zui ta a. A tukah chuan Hranga te chu chul tlawh pah a sapel nghal turin Kapsanga leh Chala te nen an inzui chhuak dam dam a. Chala te chul an thleng a, thawh tur em em a lo awm lo bawk nen thlam chhungah an lut a, hnam thlakah chuan an han thu dar dar a. Hranga chuan a thiante hnenah chuan rei ek kal a tum thu chu a hrilh a. Kapsanga leh Chala chuan kal ve an duh thu an lo sawi nghal a. Hranga chuan. In lamah hna in la neih kha, tun tum chu min lo zui lo phawt ula, ka kal leh hunah min zui zawk dawn nia tiin a thiante hna tul kalsan a, ani nula hmu tur mai mai han inzui tir chu a hrehin a thiante chu hnar ta a. A thiante chu hnar chi rual an nih tak lovah chuan inthlahrung takin a thiante chu kal ve a rem ti ta a, Chala te thlam chu an chhuahsan a, Kapsanga chul lam chu an pan leh ta a. Kapsanga te thlamah chuan lut tawh lovin sahnu thar zawng turin vau lam chu an pan nghal a. Lo mawng ruamah chuan nghalrual hnu thar tak tak chu a lo chiar dup a, nghalrual chu an chhui ta a, lo fing khat pawh an chhui hma chuan An thawm chu an hre ta mai a, fimkhur takin an veh phei ta nghal a. Nghalrual chuan lei hi an lo nawr tawr tawr hlawm a, an veh hnai zel a. Kapsanga chuan nghalrual zing a lian ber nia a hriat chu a han kap thawr mai a, a zuang zawk a, a ngek thawt bawk a. Lei a tlak leh rual chuan a tal nghal buan buan a. Sanghal dangte chu silai puah rual chuan an tlan darh chum chum a, Chala leh Hranga silai pawh a puak zui ve thawt a, sanghal pahnih chu an let ve nghal tawl mai a. Silai hlo chu an sawh zui leh mawlh mawlh a, an sawh zawh leh meuh chuan nghal rual te chu an lo reh duak tawh a. Hranga chuan sanghal pathum lai kan thal ta mai chu a ni a, umzui zel kan la ti dawn nge, kan kah sa pawh hi kan inphur zo tawk viauin ka ring a han ti a. Kapsanga chuan, Ni e, umzui tawh lo mai ang u, kan kah sa zawng pawh hi kan phur tawk viau ang a lo ti ve bawk a. Chala chuan, Mahni kah kah phur haw ila ni mai lawm ni? Kapsang, i kah khi phur rawh le, nui huah huah pah chuan a han ti a. Hranga pawh chuan, A ni awm teh tak e, kan sakah theuh i phur haw mai ang u tiin a lo tui hnih ve bawk a. Kapsang a lah duai lo, Chala, i sakah leh ka kah inthleng ang a lo ti vat a, an nui tlang dar dar a. Kapsanga sanghal kah hi a pi khawi an tih hi a ni a, sarual zingah a hruaitu nghalpui lian a ni a, sumruk lai a ni leh nghal. Mahnia phurh haw a huphurh awm em avangin a thiante hian an fiam a ni. Hranga leh Chala kah chu sumli vel awr chauh an ni si a, hlim tlang takin sanghal chu an chan a, an chan zawh meuh chuan ni pawh a lo hniam bawih tawh a. An saphurh tur theuh te chu an insiam fel hnu chuan khaw lam panin an inzui haw ta. An phur a rit tlang bawk a, kal lam ngawt ai chuan an ke pen pawh a zang ta lo deuh va, khaw thim rual velin khua an lut hman hram chauh a ni. Hranga te chuan zanriah an ei a, an eikham chuan A tuk khawvar rual a chhuak thei mai turin a insiam zui mawlh mawlh a. A insiam fel hnu chuan Zawlbuk lam panin in chu chhuah a san ta a. Chu zan chu leng chhuak lovin Zawlbukah a awm a, Kapsanga leh Chala te chu Hranga te inah an leng ve thung a. Zan a lo rei a, Zawlbuk val rual lengi te run kai chuan Zawlbuk an pan khawm leh ta. An kim hnuah chuan val upa in thu a sawi a, a sawi zawh hnu chuan val rual te chu an mu tlang ta dial a. Khawfing a chat ta tih ah chuan Hranga chu harh zawk a, mihring thinrim ang tun tun ri ni awm tak hi a hre zui nghal a. In bengkangin a han ngaithla chiang zet a, lal in lam chu niin a hria a. An au thawmah chuan thil fel lo chu a awm niin a hre tlat a. A bula mu Kapsanga leh Chala chu kai tho a, a silai dahna lam chu pan nghal a. A thawmah chuan midangte pawh chu an lo harh a, lal in lamah au lung lung thawm an hriat zui ve nghal avang chuan rang takin an tho zui sang sang a. Hranga chuan Zawlbuk bawhbel chu zuan khum zawkin a tlan chhuak nghal a, a thiante leh midangte chuan an um zui ve bawk a. Tlan zelin lal in kawt zawn zawl lan theih lohna zinah chuan a ding chat a, a hnunga lo tlan te pawh chu a lo ti ding nghal a, lal in atanga au thawm lo chhuak chu an ngaithla hmasa teh teh a. Pawi aw phawi tak mai hian, In Salman te in chhuah loh chuan nangmah leh i chhungte kan man ang che u, khawnge kan naute chu an awm a ti vin tuar a, chu au thawm chuan Hranga beng a verh kher mai le. An pawi man te kha rawn chhan chhuah an tum ni ngeiin a hria a, mi engzat nge an ni ang aw tih a ngaihtuah zui neuh neuh a, inngaihtuah buai hman a ni lo, val upa te awm mah se inrawn buai hman a ni tawh lo. Hranga chuan, Kapsang, nang mi panga ho la, lal in hi hnung lam atangin lo hual ula, Chala, nang pawh mi panga ho La, lal in hnung lam atangin lal in sir leh lamah lo hual bawk ula, ka hoin he lam atang hian kan lo hual bawk ang, a ti ta zung zung a. Hranga remruatna chu tumah chuan hnial lovin an insem darh ta sang sang a. Kapsanga te leh Chala ten an hual fel tawh ang tihah chuan Hranga leh a hote chuan lal in hma lam atang chuan an hual chho ve ta thung a. Lal in kawt zawlah chuan mi panga hi an lo ding ran a, Hranga chuan, Kan Lalpa kha kut in thlak vaih zawngin in lu kha ka tan vek ang tiin a han vau nghal tawng mai a. Chu a lo chhuahna lam chu an hawi rual nghal thawt a. Pawi pakhat hian, In lal hi in duh a nih chuan kan nau in man te kha min pe let ula, in lal hi kan chhuah ang. A nih loh chuan in lal chhungkua hi kan man ve ang tiin lal lei ka pui tlang sangah chuan an lal chu inphen nan hmangin a rawn hnuk chhuak a. Midang pali hian lal nupui leh fate chu inphen nan an rawn hruai chhuak ve nghal bawk a. Hranga chuan ram hmak hian kan lal leh a chhungte kha in chhuah loh chuan nungdamin tuman he khua hi in chhuahsan hauh lovang, hual beh vek in ni tawh tiin a han au let nghal a. Pawipa chuan an tum ang ngawtin an vo zam dawn lo niin a hria a, a hote hnenah chuan lal leh a chhungte kha inphen nan hmang ila khua hi chhuahsan ang u an tawng chuan a han ti a. Hranga chuan. Pawi tawng a lo thiam ve nual chu niin, Kan lal chhungkua te kha pen khat pawh inhruai lui a nih chuan kan kap nghal ang che u. Pasaltha chuan mal beiah min hmachhawn ngam dawn na nge tiin pawi tawng chuan a au zui a. Pawi pasaltha Cheuliana chu a ding chawt a, Mal beiah min cho ngam maw? Chak ta ila engtin? Min kap hlum vek lawng maw? Kan nau in man te chu min pe let mai rawh u, in lal chhungkua te chu an him a ni mai a han ti let leh a. Hranga thin chuan a tuar ta lo. A bula awm te chu hrilh ru zauh a, an inhrilh chhawng zel a, a silai chuan pawi pasal tha chu a tin ta vang mai a. Hranga chuan, Him dam taka chhuah in duh chuan kan lal te kha chhuah ula, dam takin kan khua hi in chhuahsan thei ang, a han ti a. Pawi pasal tha chuan, Kan naute chhuah ula, kan chhuah ve ang. In lal chhungkua kan kut an awm hi, tiin a han nui huah huah a. Lal chhungkua te chuan an phuar khawm a, lal in kutah chuan an hruai thla a, kil khatah hian an din khawm tir a. Chu tak chu remchangah Hranga chuan hmangin Lal Chawngpui Thanga te inphen nana hmangtu pawi pasal tha chu a tin nghal vat a, a silai chu puak nghal thuai a, chumi rual chuan silai chu a rawn puak zui tuar tuar bawk a, Lal nupui leh a fanau te chu an che chel chul bawk a. Silai puak ri a zawh meuh chuan pawi pasal tha silai keng panga lai chu an lo tlu phung tawh a. Silai keng ve lo pali la dam te chu tlan chhuah tumin lal inhnung leh sirah chuan an relh ru nghal a. Mahse, an bo hman ta lo. Kapsanga hote leh Chala hote chuan an lo man hmiah mai bawk a. Hranga chuan lal in chu a pan vat a, lal nupui fanau te an phuarna chu a zai chah sak a. Lalpa chuan Hranga hnenah chuan, Ka pasal tha, i zarah kan him leh a ni, a han ti a. A bek thi ser ser chu a tuai vat vat a. An lalte chhungkua dam taka an chhan chhuah hnu chuan mipuite pawh lal tualah chuan an lo pungkhawm leh luih tawh a. An pawi man te chu Lalpa chuan thu zawt fiah nghal a, thinrim ha chang thial pap pap pah hian, Engvanga in unau te chu rawn chhan chhuah tum nge in nih? In lal hnenah sialpui pathum a rawn tlan turin ka chah kha. In lal chuan min hneh chhuh thei a inring a ni maw? a ti ta cheu cheu mai a. Pawi pakhat chuan aw khur bauh bauh hian, Lalpa, kan lal chuan kan unau te tlanna tur sialpui pathum chu In tum ang, a nih loh chuan ka tlansak thei lovang che u, a ti mauh mai si a. Keinin sial pakhat mah kan nei si lo. Kan pasal tha cheu liana hian an lal i man ila, kan naute tlan nan kan hmang mai dawn nia, a ti a, kan lo kal ta a ni, a han ti a. Lalpa chuan. In unaute khan ka pasal tha an rawn kap ringawt a, ka pasal tha ten an um zui a, an rawn man ta a ni. A bul chu in thiam lo a ni. An vaia kan lo that vek lo kha an van nei hle a ni. Lo that vek zawk ila tha tur. Nangni pawi ho hi dam tlak pawh in nih loh hi, a ti bung nghut a. Pawi pakhat chuan hlauh vanga zun cheh that that pah chuan, Lalpa, kan nun min zuah hram rawh, thi ai chuan in sal nih pawh ka duh zawk, a rawn ti a. Lalpa chuan, Ri pah khung ula, ruang ho kha tlangval te khan senghawi ula, hmun khatah phum rawh u. Ka upa te leh ka pasal tha te nen an chung thu chu kan rel ang, tiin mipui te pawh chin darh nghal turin a ti zui a. An chin hnu chuan Lal leh a upa te Hranga te thian ho leh val upa Khama te chu lal inah an lut khawm a, Lalpa chuan, Awle, hei kan rin phak bak thil kan tawng thut mai chu a ni a, kan pasal tha te zarah kan him hram a ni. Kan mi man te chung thu hi kan rel a ngai dawn a, an lal zakhum a rawn tirh an nih chiah lohna an nih chiah lohna hian ka rilru a kap deuh a ni. Lei do insiam hi ka duh hauh lo va, pawi ho vang hian kan buai ta fo mai a, an nun zuah sak fo pawh hi a tul berin ka hre lo. Amaherawh chu lo that ta vek pawh ni ila, an ni chiah hi pawi awm an ni lo va, an unaute phuba hi rawn lak an tum leh cheuh ang em tih hi a ni leh bawk a, a han ti dap dap a. Lal upa min lian hnawla chuan Lalpa a nih zawng a ni viau mai. Kan cho chhuah a ni lova, pawi ho rawn chet dan han thlir hi chuan min tham lo hle niin ka ngai a, min zuam ngam lohna tura hma kan lak ve hi chu a ngai a ni. Engpawh ni se kei ka ngaihdan chuan Lalpa sawi ang khan lo tihlum vek pawh ni ila, phuba lak an rawn tum leh ngei ang a, salah chhawr leh pawh ni ila rawn chhan chhuah an tum leh emaw ni dawn a. Vaukhana nen kan salsa te pawh hi chhuah ta vek ila, kan him zawmah lo maw ka ti deuh va a han ti dap dap a. Midang pawh chuan an upa min thusawi chu tha an ti tlang viau mai a. Rawtna dang nei an awm tak lovah chuan sal an man sa te nen a vaukhanna tak nen chhuah vek chu an rem ti tlang ta a. Tukṭhuan te an ei kham hnu chuan Lal thutlukna ngaihthlak tumin mipuite chu Lal tualah an kal khawm a, pasalṭha te chuan an mitangte chu an rawn chhawm chhuak a, an sal pathumte nen chuan Lal tualah chuan an din tlar tir pat a. Lalpa chuan Chung lamah kut a han lek chho a, mipuite chu an reh nghal dak a. Pawi an mante hnenah chuan, Tunah hian khai hlum in duh em? an ti cheu cheu mai a. Pawi ho hlau chu an khur dar dar a, an zun fep a far nghal fap fap mai. Pawi ho zinga phanchang ber hmel pu chuan, Lalpa, kan nun min zuah hram rawh, in thu thu in kan awm zawk mai ang, a rawn ti sai hlak hlak a. Midang pawh chuan an lo tuihnih ve tliar tliar bawk a. Lalpa chuan, Kan khua hi nangni ho hian min ti buai reng mai a, in lakah zah ngaihna lantir hi awmzia a awm lo tih in hriat ka ring, a han ti phawt a. Pawi lo chhang hmasa ber tu chuan, Lalpa, a dik e, kan nun min zuah chuan in khua hi kan ti buai tawh lovang, a rawn ti a. Lalpa chuan, In chungah tun chiah zah ngaihna kan lantir leh ang, in vaiin kan chhuah ang che u. Ka khaw lam hawia ke in rawn pen leh a nih chuan tumah kan zuah tawh lo vang che u, a han ti a. Pawi ho lawm lutuk chu an meng bial kawk kawk a, Lalpa kan lawm e, kan unaute pawh in lamah kut an lek tawh lo vang, an ti chul a. An kut phuarna te an phelh hnu chuan Lalpa chuan, Tikhan ka khua hi chhuahsan vang vang ula, lo kir tawh ngai reng reng suh ang che u, a ti a. Pawi ho chuan lawm thusawi mawlh mawlh pahin khua chu an chhuahsan ta nghal a. Kawtchhuah thlengin Hranga te ho chuan an thlah a, Pawi ho chuan Hranga te chu lawmthu hrilhin an kal zui nghal nal nal a. Hranga te ho pawh zin tuma lo inkau vek tawh an ni na chungin an hun tawnin a zir loh em avang chuan Reiek an zin tum pawh chu an thulh ta rih a. Hranga erawh chu hmangaih chawngpui hmuh hlan mawlh chu a nghakhlel tawh a, a thiante hrilh lova a tuk lamah amah a kal mai chu a tum ta a, a thiante hi kalpui chu duh viau mahse, An thian thum a, an awm loh diak chuan an khua chu ngaihtuah si a, amah a kal mai chu tha bera a hriat avang a ni. Zanriah an ei kham a, Hranga chuan a tuk zinga Reiek a kal a tum thu chu a nu a hrilh a, Zawlbuk lawi turin a chhuak zui ta a. A tuk zing khawfing chah rualin Hranga chu tho them them a, a thiante tih harh hlau takin Zawlbuk chu a chhuahsan ta a. Ina thlenga insiam sa vek bawk nen a iptepui ban chu a la a, Reiek khaw lam pan chuan a hmangaih chawngpui hmu turin a liam zui ta. Reiek a thleng a, khua chu a lo reh duk mai. A hmangaih chawngpui te in lam chu pan nghal nal nal a. Chawngpui te in a thlen chuan tumah an lo awm lo va, an in kawngkhar lah chu inhawng huau hian a lo awm a, ar te chu inchhungah an lo awm sup sup a, Hranga chu ngaih a tha lo ruk kher mai. A ngaihna hre lo zet chuan a hawi kual a hawi kual a, Chawngpui te in piahah chuan in pakhat hi a awm a, a pan ta chawt a. A va thlen chuan inah chuan awm an awm tih hriat tak hian pitar ni awm tak hi a lo khuh kherh kherh a. Lua dil zui nghal a, pitar aw hian, Lo lut rawh, tiin a lo chhawn vat a. Pitar zangkul khin khen tawh hi tapchhakah chuan a lo thu kawm a lo thu tawm kak a. Hranga chuan, Ka pi, in thenawmte saw khawiah nge an awm zawh vek le? tiin a zawt nghal chawt a. Pitar chuan chiang tak hian Hranga chu han en chho ha a, E, Taite, nang i ni maw? Chawngpui chhantu kha haw teh lo thu rawh. Mikhual an lo lut a, Chawngpui kha an hruai chhuak lui a, Lalmual lamah an liam zo ta nih kha tiin a lo be sawm nghal bawrh bawrh a. Hrang chuan, Ka pi, khawi lam khual nge lo kal chu? Enge Lalmualah chuan an tih tiin a zawt zui nghal a. Peter chuan, Taite, Thuahzawl Lal fapa te an ni awm e, enge an tih dawn pawh ka hre ve ber lo. Keia beng tla tawh lo hian mi thu kal lam leh haw lam pawh ka hrethiam tawh lo a nih hi, a ti zui barh barh a. Hranga chuan, Ka pi, ka lawm e, ka kal leh phawt mai ang, tih leh chhuah a rual nghal a. Bungrukna a tawp ta.